thlir tu zong zong te chi bei le vek ule tu chu ma chuan ni zan mai a HOM home ina hla thara ron ti chua ka thlang ber che music video kha uluk takin kan en dor ani he music video a hian a mel ruang a mel pian mang tur aron lang chiang hle mai a video hi uluk tak khan ilo en don nia hei kan soi fo thina home le yang fela hi chu hla hit lo hi an nei du lo ma ti tur khop hian an hla chuak thara piang hi a hit em zel mai ni tuna po hian home ina ka thlang ber che aron ti po hi dakina a view omzal kha kan enanga pui hem khop maya darkar khata te po hian mi sing chuang hen an view thida ni chuwang chuan an ni pahni hi Mizoram tuna bilar kan nei zinga chuan anin el ngat mai dor ani hi tiami pui tam tak ti thom hi a ring em mai ni chuan tuna aron ti chua ka thlang ber che ti music video a hian hei tuna mi tak hian edula uluk takai en chuan ki a mel om ang tur chu ishe thenge in ka ringa ke bot a mel kimi a mel kim tlang vel a mai kim tlang vel kan en hi chuan an deuh anei ka tia maro chu chumi chu ni hi tia chiang taka soi thei ero ani chuang lawani ma se khi a mai kor kha a phela te hian ki a mel om dan tur chu ishe thiam ruakin ka ringa hemi a mai kor of hi chuan amaron larna a ming home ti hi HOM hi aron lang hal chuai lo thei lawa ati home tu ani a kimi a mai kor khini na taka chuan hemi a max hi a mai kor hi han vua lo chia che chu tu na mitam takina ama an mu chak na angte azai an ngei hlut na angte po hi hei a hi chut aniep mai thei ani eng po ni se a video kha toy te kan en haw lokang video kha uluk taka lo en chuan chubi chu ni mel hle mai a melom dana chuan chupa chu ni ka ring tat a in thup mai ni tia han ben son deuh kha inei ngal ka ringa hei tura mel mai khian en la tia alan dana chuan ei zai thiam tho puar pi ara te de po hi ani du mel rum ani uluk tak khan khi a moi bor te a khabe le a chal om da khian en la ani du mel rum ani e chu kan ti lawa chuwang chuan tuna ka thlang ber che a po hian a mel mai lan dan hi aron tilang ruak tana a in thup reng don lo de po ani thei thawa de uluk ta khan an entele abikin home hi ama hi toy zok ani mi lawa pa pu ya pacho po khanin ti khan acting nen entertainer ani na agin a thiam takin aron performa home lema khan aron changa khapo kha a ang hle mai ti tu tam takhan omani a chan chu enge kan ti chuan pa pu ya po kha sang thatak mai pian po nei thatak mai ania chutiang che chon home po hi ama to ka chon ani bokani a video en le zelang o hemi ka thlang ber cheti music video hi
reilo te chungin nuai khat chuang viewer chu anom le der don ti achiang reng ani heng pawh ni se young fella le I home big hi chu an lar dan le an lar hun hi a in nang khop maya nakin loka hian an la in el ngat ngat don ti hi chu alang chiang hle ni tun bo ruak en hian chuwang chuan ka thlang ber che ti music video home hitaron ti chuaka nakin loka young fella hian tuna pen hlat har tura buat sei le mek tu e ti thom om ani chuwang chuan an ni pani hi chu aruk tak chuan anin el tran hle ti hi alang reng ani mania pok anon da to a young fella le hi home hi tuna mi pui tam jok a bikin thalai te a hian an tlana tun em mai amaro chu an tlang nat dan hi hiti an tiang line shran ve an mani type hi a shran ve ani thau si hian an mani line a ve chun an sial dun em mai ne chuwang chuan young fella ka du jok a tha jok a thiam jok ti thei ani lawa chuti bakin HOM home bo hi ka du fe jok ani young fella chuan home hi atluk lo shim an lo ti ani pon an mani line a ve chun special ve an ne chuwang tak chuan ka thlang ber che aron ti chuak zau chia young fella in eng hla hit nge aron ti chhuale don tuna hian mi tam jok chuan kan thlir thup ani a video kha kan en le lokang oluk tak khan ilo en nge ka ringa hei tuna hian hei hi Dakar som paruk 16 hours ago 78k views an omani ka thlang ber che ti hi 1 day ago phechon nuai khat chung ani le nge don ti achiang hle maya chuwang chuan milar kan ti ho po hi ending kan ti ang mi puya an tlang na dan hi a in ang lo em mai ne pastor kan soyang deuh hi ni a pastor chen khat poi han salmon chiam ma sela mi pui atlak na te anin an lo wang khan a then hi chu min an ei lo le an tu soi po nung em lo te ani thawani chu tiang deuh chun ni a kan milar te po hi 1 day ago te Dakar khat liam nu loka te viewer ron nei tam em zingami home hi ani chiang hle mai ni chuwang chuan tuna thalak hi a mel nge aron langa a kim tlang nge aron lang taka chuan tunge a an ber I mu dan kha ilo soidon nia